tunchum chu Philippines lam kan shoot vele dona kan soifo tuangin building hlui hi chuan thon thu dum lo enge mo taka nei rin na om china Southeast Asian housing a phei hi chuan building lian tham dewa hian thil in thup enge mo tak a om ngei rin ani chin construction project lian thama hi chuan mihring hlan na a om ngei an ring china mihring taksa le thisen an hlan chuan an na hau tak tak kha tluang taka an zo thei an be se chin ani he thil hi atak nge yani arinom boka achan chu ngai bel thei tur thil thleng a om jing em maya soineu neu tam thin hlea en lia mai thei lo khopa tam a thleng to tun ma jang to in building bul chuta mi an phuma an tan thin thu te soi halom photo chin tun chu ma po hian mun sang na sa lar ber te zingami chanjin hlui dom lo tak nei Manila Film Center chungchang kan ngai thadona he mun hi thlasang chanchin awang hian alar emema an saklaya na thok tu thita te thlasang an soiwar bera thlasang chanchin lam ngai ven mi te point he mun hi chu an ngai ven hle he building hi anram project poi mole lian mai pakhatania a thok tu te chunga thil thleng han siat phei hi chuan he mun sang hi amak shan lava sang lo se amak zok ngo tang ti theyani banga thisen lom le ringo chinte thomak tak takan sia chin thu le Thla an mu thu soya tam me ma enki ma in chan na le a phena thil thlengte kan chui ma sa don ani a building lodin dana chang hian chui tham fe a oma mi thil ti thei Eirukna sat zia le mi chan hai zok le noi nung an ngai poi mo lo zia chiang takalan na ni nan soi chin he film center hi Ferdinand Marcos a president hunlai sakania Philippines sa sarkar Eirukna sa berni na lo chuak tu ngat kha ani tuna hian afapab Ferdinand Marcos Jr. chu president ni lai me kani bok Marcos si in charge ani lai ngein he building hi sak zo ania kumsang khat zakwa somruk panga khan president atana thandlin ani mi puirin na lo chuak turin engki matia dodlian tham tak po asoi she lo ve thawa ajong kam thiam na le alem chan thiam na manga mi puirin na a lo chwa nuwa thandlin ve nga tania angai sanom dana nep deu ma se arau pui ve reng Philippines economy apa ngai lai takle chataka a chan chau lai takin Marcos hiam president ni na chel chana ma se a kai shwai na hnuaya an economy chu atla hniam le chak hlea a chan bulpui ber chu Eirukna wangani mi pui tam tak nu na ti chhia a chung ko tam tak ril jam le ri thei reng a om turin a siama anu puila thluaka ya poisa mang thiam chi ania thunei na asam paule mo phurna sang ti lam chuan ati boy phalo an tho chhe motin mi pui chan ai su manei ruk te chu nuam ti mi na mangral ham china ni pheikhok ringot po bun sang ni sa sari chuang aneya zana chang shemia lavin a in ti thei zo kani Marcos si dam ni chel turania kumsang kha zakwa somsari pahnia khan atam chu top to turani mase cholve tamai lo chuan martial lo te poanga athu hnial kal tu le ma do da zonga omte chu ada bau mak mayani Philippines tan chuan hun har sa takania president ani tira chang to khan Philippines culture phaulang thei tur le vong him thei tur mun ro pui tak din atuma Philippines tan na ro lu din atum chu anupuya melda kota da a he project atan hian sum an seng hnem don ti asiat sa veka an ram re thei zwa lai lo ni le zel nen mi puite chuan he thila hian an phur pui lawe mema chulang ti ve lem lo he cultural center complex se kumsang kha zakwa somruk pakwa khan honania a theater ringo ta po hian cheng vaibel che somthum pathum don an senga building dang an sak bel zela sena pungtul tula Manila Film Center phei hi chu vaibel cheza somkwa pariat lai senga sakani an na thote phau chwa watvata he mun thara hian Manila Film Festival January ni som pariat sangkha zakwa somriat pahni thlen adu awangin amelda chu ahman mo emema na po achak theyang berin an thok
an sak chan kha kumsang kha zakwa somriat pakhat chia kha nia auditorium lian lutuk saknan kum khat chia hunan nei ti na ni chu mun lian lutuk rei lo te chunga sak zo angaya wang chuan na thok tu tam takan mamo a na thok sang sari bor velan chora an first lady hian adu chu anei ani top mai ani chun le zan cholavin an thoka an ha emema November ni som pasari kumsang kha zakwa somriat pakhat festival khen main tharei laute chia om to dia chuan chhiatna rap thak taka thlenga ma se a thlen ni choma chung ba he thil thleng hian soile ngai vena hlolawa sarkar chuan chanchin bumi te ka a hup sak vek po ni mana zing lamdar thum bor vela chuan Manila Film Center tura an sak mek a chen lai chu a chima a chim chan hi chiang taka soi the ani lo he thil thenga hian mi tam takan thia tam takan in hliam boka ma se chan chuak tu an lo thleng thei mai lo darkar ko nuwa chia chan chuan na tak takan thoka he chia na thi te hi engzat nge an ni a chiang thei lo bok he building architect Dr. Folian chuan kumsang ni som pasari khan mi pasari an thi ni na soya ma se chhiatna thlen hun la United Press International in Thailand dan chuan mi som ni paruk an thi thung ma se kumsang ni som paruk khan Rose magazine chuan mi thi za som ruk pakwa la yanum thu atar langa sarkar chuan mi pathum chi an thi thu an tar lang ve boka a number hi a in hlat hlom ma rin tur ber sha thiama har hle ani chhiatna rap thak tak thleng ma se film festival chu ro pui taka manani ta thawa chhiatna thleng khana ti buai phalo Marcos le Amelda po na taka in thuamin he evena hian an langsar hleya mi sang tam tak tan ruai buat sayania rimoi nen halmoi chitin reng nen ro pui thayang berang manani tuma in thlare lote kalta a chhiatna rap thak tak kha an she changlo heti hun la hian thu dik nge do ti chui chwa thei to lo thil an soina sat eme mauma helai muna na thok tam tak te chu chhiatna a thlen lai khan cement ro ma chi ya an tlaluta chan chuak tu an nga chungin an ruang te chu cement chuan a lo rau hnan mana an taksa chu phum bawin a omani an tia chu mi thiza tan soida nain ang lau noi chan po kha ani mai thei ani soida nanglia chuan khatia chhiatna thlen khan Amelda chuan a project chu ti khomana dulawa arang lama zo vat adwa wangin mithi tamjok te chu cement kara phum bauzel turina shila a thu chu zomngam lavin ruang te chu anin an saknan mi ani nan soi Rush magazine chuan zir changin Philippines le Manila International Film Festival Experimental Cinema Public Relation Officer chu an koma he officer hi chhiatna thlen na muna kha na omve nge mitam tak an zon son thu te a chen chu an taksa chan ve cement in tuam vek te an ni thu asoya mithi tam tak anu maringani marketing head Mira Loren chuan cement ro ma chia tlalungta te kha an taksa chen kha chu apil kim lawa aron lang zeu ni na soibok hetiang an taksa chen khat la lang te hi an tana alan launan cement nin an zut nan le vek niya soyani thil thleng hi arab tha ke mema Philippines sa mun shang na saber ani po hi amak lem lo kha na thok to boral ta te thla kha he building a hian ala cham ve tla dan ringa helai mun a hian engemo tak chu a omani phubalak du emo raurel na dik du emo thil engemo tak la chin fel lawan neya wanga thala cham bang engemo zat anom theya then thiang hlimna te po an nei thina ma se omzia a om theilo film festival chan ania jang khan thil mak tak taka thleng chana film festival atana an na thok chhorte khan stage nunga janga lo chuak thil rim cheta kan sherenga rim lo chhuana chu an zonga engman hu chuak thei boxi lo an na thokte mai ba ka hian helai mun tlo tu te hian thil mak tak takan tong china voi khat phei chu mi pakhat hian Manila Film Center hi akal pel don lai takin tu emo hian aron pan na ya
phone number in ziana lekha hi aron pea achung te biak sak turin angen achung te biak saka a that thu le helai mun hi chwa san vat tur thu lo shil sak turin angena ma se chu te chu ama poina shil ve theireng om sia achung te chu adu chuan a kol theirenga engwanga ama kherron zot nge ani ti in angai to a makati deu ma se angen miawa wangin chupa chuan lekha chu alak saka payphone nai bera chuan achung te chu a call saka nu pakhat hian phone chu lo changin a thu cha angang chu a han soya a biak nu chu angoi wanga chuta ozoite lungai ti hriat em hian ka pasal te chu a thi dai to lom film center a vanduai na tok te zinga khana telve ti na shila makati hle heti hun lai vel hian Manila Film Center chungchang chu soi newa to a he thil thleng hian a ron bel cha a sang ngei ti an ring nget bur to helai hmuna hian khovela ti tur la nei mi engemaw zat thla ala om nge an ring ani he building supervisor minister pakhat nupui Betty Benitez chu building a chhiatna a thlena changa reilo te a khan car che swala borala he car a hian midang pakhat nen an chuanga a chuan pui chu na em po nei lovin adam kho chhuaka Betty thung chun na taka in hliamin a boralani an ma taka mi engemaw zat an ruang am sia mu the hi konga an ron lang thuta chu wang chuan an che swal ni in a chuan pui chuan a soya tharau thin rimin Betty laka hian phuba an la ani ring tam taka nomani he thil thleng hian Manila Film Center chu ati hming che zual hlea mitam takin thu nei tu te an dembok an hming chhiat tak ema wangin Amelda Marcos chuan a building thian thiang hlim turin mi arwaya then thiang hlimna anei don chuan a chung lam le pon lam zong chu uluk taka enkwalin an tharau no chuak thiam roi chuan tharau anom ngei ti a she theya a chadon lo top mai tuna hian he building a hian tharau za somruk pariat lai anom to tlat Betty tharau po he hmuna hian atang ti na soi nge ni Manila Film Center a thok tu tele atlo tu te hian banga changa thisen ron nam chhuak hian mu fo china chu an soi tamberani bok kongka in khar phui lawa chang hian bana ron lor le zuk china khol thil manrua an kol reng hi a chhare ngai lawa chhiatna soi tu rom si lo hian man tlak lovin om le ringot chin bok mishing hlim thla rei lo te lo lang zoka baule dei chin an mu chungchang soya tam em boka voi khat po mi pakhat hi a historical research project ami tur film en turin Manila Film Center a hian akala auditorium a omla chuan nuiri zui ral riai hi sha a auditorium chunga chuan mi an tam lawa a han hoi kwala tuma nui mel pu a mulo a chwa san don chuan pa pakhat thomnobal takha hi a hmuwa a che dan chu makati emema apa ngai lo ati thu a soyani he hmuna hian thil mak tong le thlamhu nia in soi hi chol lovin an om renga thamak tak an la fu fo bok na thok tu te an thok re ngai lawa security phechu kar khat aya tam thok thei hi anom manglo an thil to na wangin ni thum nu le ka an bang dai china zana phechuan thil hlo om tak an tong fo wani asakla ya Eirukna le duam na avangin chhiatna na sa taka thlenga he chhiatna hian a building din chung hi chuan hmong anei reng dona are tak po ari nom to lawani an han chei thachina ti dan po an dap na sa ma se omzia a om thei lawa he hmuna hian thla te hi an tang thlat to ani ole tunchumatan chuan khati zong khani le ri phota atop thleng mi lo ngai thlak saka wangin kan lom emema ka video te ingai na zong ani a ka channel hi min lo la subscribe sak lawani chuan khongai takin min lo subscribe sak vela video lo chuak le zel tur te po min lo ngai chan sak zel don nia